coffee chang ma lo chuan bung som hni palina be seina ke chhia zuda le mari chutlang panga chuan an thu duna an ti mel mela an hria lo hlan chuan khuwa chu lo tlai ta viau maya mari chuan lungin ala nga preng ani ti a han hre chuaka thila hre chuak le to war maya zuda chu lo fing le tama se an pahnih chuan heroda hremna tur lai an ni a galilee vakir le roksela mi ve reng an ni si a mel hriat lo piang chu an hlau dawn ani mai si a ingtin nge kan ti ang le a han ti a zuda chuan nazareth mi lo kir le kan ngak mayang chu mi hruai ve turin kadila ma se heta oma mi te hna athil mi ti sakte soi turin mi du tlata soi chu ka cha khopa ma se a hu phur hle in ka hria ani ati a ani chuan inga mo alo ti a zuda chuan isuan min ti dam lai khan vokrol tam deuh mai hi an tlan chechiama khama an tlan liama dila an ta hlum phiar ani ome chu isua an mo chiata ka ko chunga ram huai te chuakin vok ko chunga an lut ani an ti tlat maya anei tu te phei chu an thinarim khopa an khwa ata chuak turin an ti hial lom ati a mari chuan mi du lo ni shom zia te alo hre chiang to si a chuti chu heta chuan lowila a thazo kang ati a ani chuan ko umatul ani heng mi te hian isua chanchin hi hre ve se ka du a ama po in ri turin mi ti reng boka heng mi te hi ka hril hre don ani tin jerusalem lal thu thleng chang tura akal huna asipaya ka tang ve anga rom ho hi ka chhuwa pui ve don ani tiro riana iwa zongang naktuk lama kan ti tur chu kan langai to fel don nia ka hmu phak lova I ka phal to lowani ati a akwa hle maya mari chu azuk kala long pui chu chuan man azuk pe a ti chuan thim thama chuan gadara khuwa chuan luta a mi engemaw zat chuan lom vak lo hian juda te pahnih chu an lo bial mapa mari lo hre om ero chu anom lo awangin mari chu a thahuai huaya vok nei tu te phei chuan juda chu khuwa ata chhuwa wat lo chuan dila pai maya te an lo wawa ma se ani chuan a chanchin sui phal sak chu adil lui ve thlata a chanchin chu a hrilta a baptist tu azui thin dan te alo dam le tak dan te thlenga a han hril chuan hre deuh tak chuan an ngai thla ve mai boka angai thatu te chinga chuan isua thil ti mak lo hu ve te le Capernaum a thu hril lo ngai thla te po chu an lo ve a chanchin a soi zo chuan an kal dar ta hloma putar pakhat hian a ron pana tlangwal local ro na thana ka ni a hei hi kanu puimar thi ani hi zan in chu in nu pa khan kan lo thlengang cheu a ron ti a juda chuan mari chanchin puanzar a hlo em awangin nupa emo an ti po chu a hril fia du chuang lova chumi te in chu dit in te takte hi ani a chumi pia lampana an kalpa chuan na thana chuan voina ka thil mu ang mutur hian ka tong trai thina lalber chu ka han hu ta nge ya tuna chuan lungoi takin ka thi thei to ang ati a juda chuan chuti chu isua hi mesia ni in iringamo ati a ani chuan ringte lul mai thu chawa mi a ti dam thei an ngai em ni a chanchin le a thil mak ti chanchin te hi ka lo hre thina a mu le hi ka chak em thin boka ma se mu phei chu ka in ring lova marthi nen hian hanjin vei wak ve rol kan ni to lova upatlama chuan kan tlin ve to silo alo zin ve emang chu kan ti mai thina atia anin chu an thlengta a marthi in khosakarel chung chuan juda le mari chu na thana thupa changai thla in an thu a lalber hi voi khattal chu mu le ka chak em thina Bethlehem kanom lain voi khat chu ka hmu to a chu apian lai vel ani a berampu ten zana an ron zonga juda telal lo piang en turin kan lo kalani an ron ti te kha kala thei ngai lo chung berampu te jinga mi pakhat Benjamin chu ka thian ani nge a angel in lar an hu thu te min hrila anom na phula an lo lang ni in a soya tin chu mi hnu loka chuan kho chaka tangin mi an lo kal buka naute chu thil pek engemaw an pe a chu kumsom thum aya re ani to ati a chung hun laia thila hmu te amit thla a hmu le tum ni om chuan ameng chu a han en bik po nei lo hian ameng mu mangria ya a oki chu a hniam boka an lo kal laia ka hlim zia te kha o anni ang chu kala hmungai si lo mi ho satak ni om an ni an silfen te chu mai mo pon thaber chi hlir ani a
an sanghong sei khu na puan te po chu mai mo puan vek ani boka anni hi chu berampu local anni hi chu berampu local hnu kum khatemo a an local veya ati a mari chuan no sen chu entika nge I hmu ve alo tia anu le apa in jerusalema temple an hruain ka hmu a benjamin anen kan ni he a ani chuan alal hun hu pha ka dam hi athu pui berani thin ati a zuda chuan benjamin chu aladamem atia ani chuan dam to love athidai to bethlehema kanom lai thi ani chuta tang chuan he mi hi kala zong tareng ani tuna zong ka hmuta ani atia mel chu ahlim em maya zuda chuan heta alo kal le dona sin lal thu thleng lua atum to ani ang alo ti ve a na thana chuan a hun chu pathianin hanti hnai se ka tingot mai ati a chu thu chu mari po chuan alo tom puiril rukhop maya nakina chuan zuda chuan mari ne na an chanchin enge mo chin chu na thana te chu a hrilta a anni hi chu an ring to ka cho anei kham chuan zan rei tak thleng chuan mesia an be sei thu le hun ro pui tak lo thleng tu te chu soin hlim takin an ti hova mudzai an rel ta a atu ka chuan na thana chuan cham ri turin ange na anni po chuan an hnial lova an cham ta a heroda thong chu jerusalem a oma juda le mari ozong angai to man lo chutia jerusalem a lo lut chu a mel ma puntia pila da phei chu alung oi lo khop nge a niria sathu thlen da na tangin athil tum te fil taka akal theinan en zui pha ka lo om chu herodi chuan tha a arina wangin heroda hi jerusalem akal turin anor sek sek thina ni farisai hovin iswati hluman chak ziate a han hriat chuan alom hle a mipuyan hlawa wang chawati hlum lo an ni a chu wangin fui sau atumani kalhen ku talo hnai ta a iswa zui tu te chuan ani telin an be seina chuan ti sang tula chimlam pana a han chhuah tak phei chuan lal thu thleng alwa to do ne ti thu te chu athang vel ta chiam maya akalna apianga an bor luaya azui tu te chu an pungtual tual tamaya gadara khuwa po aron tlo le a chu khuwa ami te po chuan an lo lom ve ti judana han hu chuan ril ru ahlim le zuala athu hrilte an ngai thla a dam lo le piang sual te ahnen an ron hroi thina ani chuan lo ti dam zela gadara a chhuah san chima a kal chuan mari le juda po chuan na thana le mar thi te chu an chibaya mipui zinga jerusalem panin an zui ve ta a an hlimin an lom boka nisa te kongbum bo te le hri om na dang reng te chuan hre chang to lo jerusalem lan na an lo thlen phei chuan a zui tu mipui te chuan an pi le pu te hla an sa a davida fapatne na hosana ti in an zai to ra kong sira tum kaute thingzar te chuan thliaka kalkonga chuan khopui kong ka thlengin an pha a mi tam tak chuan a vain an vai suaw thungani mari chu juda kutchelina kalve zela ahlim kher mai tuna chuan zalen na achang ve don ta an hnam zalen na tur ani si a pai chhuale du lo mi hranga ni bik to don si lo juda nen chuan churam thar lo thleng tur ro pui tak zol nei ten an lo hril lok thin zar chu zawin an khosa dun ve don ta ani chu mi zan chuan in thu phau lovin rakilate ina an kala heroda po thi hlawa atlan chiat mai hun alo thleng ta si a lo tur ni in an hre to lova zan rei tak thlengin an ti hova an thil to zong tere an thil lo be se fo thin te chu an soi lai laya a hnu ni engemaw zat chu an himtlang em a ma se thulom om lo deuh mai an hre ta phuta kisimani huana isu an mana ti hlum tur ani le ni lo achung chang an rel don ti an hre ta maya an be sin le an hlimna te chu ati chezo ta veka mari le zuda chu midang tlem te nen zan thlaenga chuan isu an hruaina puithiam lal ber in lama chuan an kal ve a pona mi lo om khom te chu an va fin ve a chutia sanhedrin ho in khom lai chuan zuda chuan mi then khat thahnem ngai te som khoma puithiam lal ber in chu be thuta isu a chhuah atum thu chu mari avasila ani chuan a thalovang itana hlo om deuh dona sin atia zuda chuan ka chan chhuah thei don phot chuan kei chu ka in ngei to hleinem thingam tlema zong ka khom thei phot chuan veng tu terin lo hlanin kan be phutanga enge ni ta an ti chungin kan chan chuak mayang ati a mari chuan an man le thowanga sin ati zela ani chuan man le lowang kan chan chuak phot chuan mi puya lama an tang ngal mai don si a ti chuan rampo kan la ngal chu ani maya ati a mari chuan
adu phut chuan thil mak mangin a in ti chuak thei reng om sia ma se chhuah hi adu lo pawh ani mai thei ani ala ti ta zela zuda chuan azui tu te hi alaka anlarin omzel ti hria sela chu chhuah pawh adu ang getsemania an manin an tlan bo san phiar alom ati a khovot pawh poisa lovin mari chuan alo ngak tanga atopa zuda chu beidongin alo hawt a hlola rom sarkar chu an lo hlau ngei mai tuma ka hmu zo love beidong zet hian a run ti a mari chuan rom sarkar chu itan hlei hlei a hlo om zawk ve nen alo ti a zuda chuan ma se kei chuan iswa chunga lom na tur ka nei tam zawk bawk alom ati a atuk zinga chuan pilataro rel na lama iswa an hruai chu midang zinga an zui ve a mari chuan na ati em a a chau pha hle boka sanhedrin ho thutluk na an soi a han hriat te chu tak tak ni lo hlo sela ati ru nepa mi thi te kai tho theile middel mit tivar thei chuan he zentel ro rel tu laka po hian in hum him ngai in a hringe in a ring ta fan fana ma se ama hi chu tianga chhuwa mai du om po in alang si lova ama bak ang le achan tok ang chu lung oi taka phur zel tum ni in alang si enge a chan ni ang engtin nge adu thei pilataro rel na atanga an ron hruai chuak ta chu alo hmu a an vuak na te chu a thi hne nu maya a tuar hrep nu ani boka anat dan tur te chu a hrivek maya chaklo hle in akal te chu pai deuh tong ma sela lal hmel ala pu a hotu ni om tak hian alang bok sia a hmel la chu ala dam de mai boka asmonius in ro puya heroda ma a an hruaina lama chuan zuda nen an zui ve ta zela achungchang thurel tu tur chu heroda ani ti a han hriat phei chuan be seibo ni in a hreta hiala herodi chuan alo fui so pekanga baptist tu johana chan angba kha chu chan tur nein a hrimol si lova heroda chu kotlai chung bathlara chuan mitang en turin alo chuaka a hno chhuah hnu amarin a hmu le na hmasa berani a hmel te chu alo dangam hle maya a hmai te chu a tol pur maya amita sen rum boka mani in rin tok na hmel la aputo heklo lo nei hmel ni hian a hria a herodan a rel chung lo nga te chu ve thei thlak ati ema atopa zong golgotha lampan na kulkong kapuya chuan an hruai chuak ta nge a mari le zuda chu mi puisinga chuan an kal ve zela golgotha an thlen don chuan an in hlota a ma se mari chuan puisak reng anei to lova a hne na thlamuan na pe a anun ti thiang hlim sak tu to na sajia chau chuan a thin lunga chuan hmuna chang to a aril run na lutuk chu a mup hian a in hria a engma angai to azui thiam to lova amit tuila hruk sen lovin abianga chuan aluang zoi reng boka chutia cross lera a in khai renga thlir lai chuan khaw alo thim ta tuala alo thim zual deuh dewa mi puite chu hlavin an ngoi thuap maya mari ero chuan hun omzia po a hre phato lova mana a hne na thu a soya muan na le hlim na aron thlen sak na orol ngei maya akinta ati chu a han hreta a chuti lai chuan lir lo hming ta a mipui hla wangoi thuap chu mumal omlo chuan an dar ta chuma cross bula mari ti lo chu an tlan bo ta phiara bungsom ni pangana beidon na chonu her hreta hian mari le zoda chu rakile te in chungan thudu na khonom ziala chu boina le mang anna le lungai na hanzam vel na om po ni in lang lova golgotha hmuna thil thleng khan iswa zui tu te chu hlauna le beidon na ina tikhata ngoi reng hian an thutlok tlok hlom mai thina mesia nia an lo be sei bera an khen be tak sia chuan anni ho chan tur lek phei chu suang to angam po ni in an hrilova ro puina eng an lo be sei zong te chu beidon na thima achang zota mari beidon na sat zia chu soi hian a siak lova ama pu in alungai thlak zia te chu akipako in ala chui chuak thiam bok heklo in bemia lovin zuda nen chuan an thutlok tlok ringota zudaril ruput dan tur chu a hria sa renga wangin thu han soi pui pu angam lova ma se soi fello lo tulin a hre bok sia ingoi rei ta e mai enge ingai to han soi te a han tia zuda chuan ngui deuh mai hian kan vai kan ngai to theu hi ka ngai to ve tho ram kan lo be sei lo thleng don ta si lo le kan thil be sei bo zota te hi ka ngai to ani ati chara angoi le tarenga a en ngai chu a en reng maya anom na thlang da wa chuan tiang hol ri bo hi an han hria a middel kut do au tho man hre zui boka chu middel au chuan mari ril ru chu atina em maya chu middel khawmulo
chun pachanga po thim jing om ang chia chuan ani po chu beidon na thim jinga omta ni in a in shet pha ani tu ti lai chuan chuda chu arun nui chuak ta phut maya rom sarkar hne thei kan ring rok kha alo a thlak mu te ti le ani khazong adang lam ema rin mai a ol bok ani a han ti a mari chuan kei chu a thi ma a athu sei tam tak te ka han ngai to le thin hian ma ni ma kan sia luat tu ka le ya hian kan fu lo vek mai ani om mange ka ti deusin ati a zuda chuan ma se mesia a in ti alom mesia nia an pu po in kanilo po atingai hleinem ati a ani chuan chu chu kei po ka hria a ma se karam chu he khovelami ani lo te po ati thawalom khati lai kha chuan heroda umbowa kanram tun din le nongot kalongai to awangin a soyom zia kha ka hre thiam lo ani ati a zuda chuan khopuyan sa taka choi moya alo lu mup mup awang te khan kan be sei anga lo be sei po a om hle ani khami ni te khan pilata hi a chuang ngal mayang chu kalo ti hial sin ati a mari chuan keipo ka ti ve thawlom azana te khan mu theilo le kin ka in ngai to phura engtia pilata hi chuang ngal mai lo nge mo ani le te ka ti a ma se hetia lo ni ta ka hian ka ngai to angun le zwalta a khami ni po khan lungai tak mela putla ta sin ne tu lal ber a ang hlul lo a mel khalung ngai na hlirina khat tani gadara khuwa a athu sei pakhat atang khan rama sei thin hi he khovel ram hi ani lo mai om mange te ka ti dewani tharau lam ram a sei po ani mai thei ati a chuda ero chuan eng angram po din tum eng angram po din tum ni ma se tuna chuan athi ta si a eng ma dang lam chuang talo mi thlana phum ani le ngal ve nen lalber thi dan ani mol love ati a mari chuan thi hi adu reng ani lo zongin khati khopa shom tuarin cross a khan a in khai reng lawang du sela chuan cross atang khan lo chuk thei mai in ka ring ani Jericho konga po khan mi tam taklan nana anuna pek tur thu a soite kha ila shreng lom ni ati a zuda chuan shrenge ma selal berani huna kan namtan a thona satur zia a soina a kalongai maya engtin nge a thina chu tu te emotlan na ani theyang ati a mari chuan ka hre thiam phau zong lo mai ma se cross lera athu sei nung ber kha karil ro acham renga ne na auro la ni tlat a om zia phei chu ka hre thiam chuang lo thim tham jinga englo dap dap ang deuh ni in ka in hria a mu fu ni chu kala nei nge in ka ring ati a zoda chuan keipo thim thama ka zong chu ani a ma se chan na a omin ka hrelo ani ber mai ati a ani chuan iril ru chu ka hria e keima chungchang ingai to a tun mathil te khan ati hrom che ani chu ati a zoda chuan ni e an khen be achina kha chuan karil ruwa hian ariak chot tamai reng ani ati a mari chuan zuda kut chu han hup thap thapa ma se alo chhon tamia silawa tun hmalam thil te theinghil i tumna chuan avadai reilo ve atia ani chuan he thil thleng hian ka tumna po ati zoi zo fek ani nazaret mi kha pathian fapa ani theilawang pathian in afapa chu rom ho tha mai maya aphal hleinang tin pathian fapa ani silo chuan iswal te angai dam theibok silo ati a mari chuan isoi chu ka hre thiam khop mai atia zoda chuan marino chi zuar kha ilani tarenga heroda meidu lo ilani tarenga sin atia atan na khongai awang chuan atong na zereng reng chu a hre chang lova mari chuan han en kalmaya te sue mari no chi zuar kani to zong lo mai I o ye mo oi lo mo ka hre thiam e mo thiam lo mo iswal te ngai damani ta miti china zong a hmalama mari kha chu kani to lo engma in alak bo theilo thil engemaw ka thin lunga hian alut tatlatani katan zong pathian fapa alani tarenga ama chu chibai kala buk rengang pathian chaulo chuan tu ma in an pek theilo chumin pe ani ati a juda chuan hlatak chu athlir vong vonga ingai dan ang chu trom ve thei ka du ngota ma se ka thei si lo ati a ani chuan ti dama I om theina thil mak kha chu ila o irngang chu tiro ati a juda chuan o ye ka ale tari lo chu ani hi ati a mari chuan ani chuan enga tinge ka thin nung le ka nun ti thiang hlimna thil mak chu I oi theilo bik ati a ani chuan a in ang lo lom kei chu ril rulam thil ani a nang chu tharau lam thil I mihrin na po thuk zo ka khoi ani tlatalom zudai rama hian a oi tur reng reng anom lo an mita chuan du lo
pai chho ila ni reng thawang ati a mari chuan mipa hi chu inin ngai hlu te e ma ni tun hmalam nun te theih hil chak hle si meicha chung changa theih hil tum du si lo engma ti sual theilo ho ma se isua an han man meu kha zongin mi pa ho chu an tlan bo phiara meichhia te ro chu atop thlengin abula an omani kha min ngai dam hnem em awang hian kan hmangaya ane na thi ve mai kan huam po anima na ati a zuda chuan han ena chutia ma ni in ngai hlu po kan bik lo rin chu ka du asin ring turin min puita che atita a mari chuan na lu chu alo dom saka zuda chu zong nang ma ti turani tu manan pui theilawang che ati a zuda chuan han ko a mari ka hmangai che ani karin dan chu eng ang po ni sela ka hmangai tho thawang che in neila jerusalem atanga hlataka kan omanga mi ten eng ang po in ngai chema sela ilaka rin na ka ngati chu ila oi nge yang ati a mari chuan in nei chu ka theinang atia ani chuan enga mo milaring hlel fo emni atia mari chuan tuma kala nei theilo heroda boy kala ni sia atita a ani chuan o kalo thei hilani tak ashrem na tuar lai ini bok veinen atia mari chuan ni e tuna phei chuan mi tha mai karinga sin atia zuda chuan mari itlan bo dai mayang kan rampon lama heroda khoi phak lova kan tlan bo dai don ania atia ani chuan arwal chuan kan tlan bo theilawang nangma in tlan bo thuai jok te jerusalem a i omreng zongin an man le mayang che keima awanga hlo om i to le thin hi ka du love atia zuda chuan mani ngot chuan ka tlan bo du zong lo nang po ikal turani hetia man nga ngot chu ani hau lo mai atia ani chuan keipo man le chu ka du lo ma se ti ngai na ka shelo ani ati a mari chuan ka hria alom khoya po om sela adu chuan mi zong hu tho thawang tia chuan enge adang lam vakna tuna chuan eng po to kila apui te chiam talove ati a apoma a han fopa khai chuti te chuan tong te su ka hmangai che a chu chu apui mo berani lom ni ati a mari chuan mi tuine na changa deka polia isoi kha ila hringem inza derna tak ngial po a om to si lo chuan mangai na taka om thei don em ni iti kha ati a zoda chuan chutia ti le tlak lek chu kanina a na chu ka ti tho mai theihil to la ka ti e mai ati a mari chuan kan theihil theilawang ingai dan hi pai ma lo zong tun mathil te kha kan kara atlareng fodon sin ati a chutia an ti lai chuan rakili alo kal ve a in hre to em isua khami thizinga ta athole ta ha hi pin aron ti tamaya anni chuan makti tak hian an lo ena zuda chuan ingtin ngei hria ti in ring hlel dewin a han zota ani chuan a mutu ngei hmeichhe pakhatin min hrilani arwang noya tan rim tui kengin josepha thlan lampanin an kala thlan an va thlen chuan lungchulum sonin an hmu a angel pahnih an lo awm boka pakhat chuan isua chu athole to ti alo hrilani an hlau lutuk chuan thudang an soipo ngak lovin an tlan che tamaya ma se konga isua chu an toka ani chuan a be nge ti aron soyani ati a mari chuan isua nge yani ti an hria amo alo ti ve a rakili chuan hria e azertir te pahnih po an vakal ve a angel te po chu an va mu ve a tin thlan puan te po thlan chhunga chuan a awm vekalom mi in an ngei vin huai sin ati a mari chuan oi zuda han ngei tu ate awa han ti zia don ve ati a zuda chuan lal thu thleng chang tura lo tho le po ani mai thei thina po in a hne lo zia rom ho hi hriat tir adu ani ang ati a mari chuan cross lera a aw po khan hei hi asoi lo ni ange o zuda mi thizinga ta a thole chuan pathian fapa ani ngei chu ati a zuda chuan nilo theinang kalo ring hlel chu ka van a tak em ati a rakile chu samuel a hrilve turina kal le ta a anni pahnih chu an thu du na hetia a thole na hian an ma ni le an hnam pum pui be seina a khoi dan tur te chu an sei dun le ta zela an ti chu kai lo na lo chho pen ri bur chuan a pot chata a an han en nak chuan rom si pai lukhum chi buk hi an muta a alo lan chuan ni ria sa alo ni le ngala mari chu a thlaphang ta em maya adan pa nga in indu tak mai chuan aron pan pheya
nui so le musit mel pu fashion chuan a han en khotlai le ria rakili po kha alo kir le to a niria sa chuan mari chu chibaya han buk elvela lalnu kanin hule ta mo a han ti a anin kara chuan juda chu alo tlawata enge idu alo ti a nui song chung hian niria sa chuan ele tiberia kholama jin puya karon som don che u chuta chuan rip pahni a oma pakhat chu ita tur ani a pakhat chu heroda meidu lo ta tur atia juda chu a han nam kianga mari chu a han ma chhona kanin biak nu hun ber tum khan mi vi ituma tin heroda du lai in ni lai khan ka chunga hian thatlo chu da uzong ni la nungdamin ila oma heroda thupek te ibo che ani ti hi heroda benga thleng kher lawang ma se veng tu sipai tlom takhi i musit em thina ni kha chuwang chuan heroda benga thleng le tamai ani in ti thei fashion hian a han ti a juda chuan ani chu ti tei vek tavin keima himin beta che alo ti a nui chung hian ni ria sa chuan ni ang hmiang ma se galili kunga kan ti ti jok don nia atia a han au thata sipai pahnih hi an lo chuang nga la ma se mari chuan akwa chu dim te hian a phel saka khai rakil tapsu samuel le no pang ho te ngai to jok te an boi pha tur engma tima ta che atia juda chu han ena oi juda hetiang thil ka han thlen sak che hi apoi e mai kan be se na le kan thil lo ro man zung zung ta kha heti mai mai hian a to pang ti reng ka ring ngai lo wasin atia juda chuan han ko a kan om dun dona hnu enge poi atia ti chuan sipai te chuan an kar che a kailona chuan an chukta a niria sa chuan a zuia nuam ti fashion chuan ala nui song renga